kumsang ni pakua bar thla kan chuang kai chau ti in ka thian pa ka kom ngei em chu an ma ni che na in nge ya in ok luma mu ani a an tho silen chia in an in chunga alo in ok lumani ke ni chung po athi thu kan han ria chu amak kan ti in kan oi lo hiala a chan chu hemini po hian jing lama kan ina te alo lenga jing chu ei tura a ho chu athi thu in mindeng zui kha ani maya kan tan chuan oi a harve bok e mani aruang huma satu ten an soidan chuan chera thu in a ngonga chuan thosilen chia in alo invet ti an soya thu chunga in o hlum chu makan ti hlum hle a mi kutura thi ani te po an ring hialani achung ten postmortem du lo hle ma se thunei tulamin trul an ti tlatawang chuan an postmortem result halo chu chuan midang kutura thi ani thu soi a om mi lo thung asar hulai chuan a chung te po in an tor e mawangin mi kutura a thi le thi lo lam an ngai tua meu lova ni khuwa alo rei deuh hnuwa thil an han ngai tua thui dewa chui zon tur thil alo oma ma se hun a rei to awangin ti ngai na a om to lovani ka thian pa thi hnu ni tampo aliam ma in zan khat chu kan kong khar chu tu ti hriat lo hian an ron kik dota kanu chuan awa honga tu ma reng a musi lo avoi ni na an ron kik le a kanu bok chuan awa hong le a angai ang tho chuan tu ma reng a muta chuang lo avoi thum na chuan ka thian pa chu ani ringin lo lut ro ati vengota kong khar in kikri po are ta maka engma thoma om zui talo kanu khan a hriat lo thil a fanu chunga alo thleng don ti lam kha angai tua phalo hrimani chumi zana tang chuan zandanga ka thom la hriat ngai lo le ka thil la mu ngai lo te chu ka tong chho tran ta ka zan mutur ka room light ka ofa room kong khar ka khar rual hian ka hnunga ke pen thom hian min zui thina khum ka thlen thleng hian min zui ba ka room a te chuan a pen thom chu arina sa thei hle ka room le computer kan da na hi plywood chawa bang in pindan ani awangin zana te chuan computer keyboard te hi ama in a in metrinok noka mouse te chu a in click pop zel kar khat don thomin minti boita ka chuan kanu bula thom om dan te chu ka hrila kanu la chuan chimtir thom aniang carpeta an pen hian an pen rive tlek zela lom atia nu le pa te thu soina na chu kan lo ringa ka oi thap bok zan kamule tur chu thom engma a om talo bok nen chuna kanu thu soi chu ngai tua neu pa in khum lam kapana kamutur ka tong trai lai tak mai chuan chimtir ka ni love ti ni om tak mai hian zandanga ritlek thin kha hemizan zet hi chuan voi thum chi hi aron pena almaira chunga suitcase kan da ri dot khop chuan ron zuang ka ti mai ka tong trai lai po chu ka meng chiang kher mai ka thu cham reng ka hrezui to lo heti hun lai hi ka tlei rol chhuwa trantir velani a lawa wanga nu te bulamut hre em mai khan ringlu tukin ka chung te ka awa pathian hlange mai sa chungin an bula chuan chumi zan chuan kamu ve ta ani atuka kanu bula chuan ka thil thom hriat thin te chu ka soile a enga awak angai chuang lo kabula hian khumruak pakhat hi kan da a zana hian room light off lova muhil theilo kani awangin ka room vel hi chu athim veka pona street light eng chuan aron chhun lut deuh boka zan ka han mule chu khumruaka chuan mipa pakhat cherlam deuh hi bob khokher hian lo thu a akutin akhabe adom boka kalam lo hoi hian min lo en char mai ka zuk mu chu ka hlau chiang kher mai ka au ta vak ringota kanu te han lo hara a chan te min zota atuk jing khuwa awar chuan kanu chuan ka thian pa thla ani aringa athi dan hi a hmalama kan soito ang khan a chiang vak lo nen in ok hlum ani hi keipo in tun thleng hian coloring bik lovani
chu tiang ani awang chuan keima hne na ron in puana du te ani ka chung te chuan an ring ta rum ruma kanu chuan chu tia thomi hriat le huna chuan enge idu lo ti chin la ingamang em min ti a ranglu tukin teu lo mai ti bakin ka chang lo ka chung te bula ka soitak fo wang chuan ka chung te po chu an ngai a thalowa ka pa hi ko hran upa ni a kanu nen chuan ka school kal hlana piang hian bible te chiarin tong trai na te an lo nei thina midang tong trai pui tur po an lo som thin bok tong trai na te an man fo ta ka chuan chung thil te chu abo ve ta ani tum kha chu thingtlang lamami ka zen zan khataron riaka zan laya thoma hriat thu te khumbula mi an lo ve thu te a soi ve bok atha mumang lova zan hun ka man wange ni rilru in hlau na aneya ngai tu na kom mai te ka ching chowa thilri lo om hleka te hian ka hlau thong zo vek ni mai hian ka hria chu kan in lua chu kan chu san to a nuwa alua ten thom an hreve em ti po ka ngai tu zui talowani kumsang ni som pasari khan office thil poimo awangin ka thian te pahni nen kolasi pa kan kala horticulture department a thok kan ni a training pek ngai le thil dang ti tura oma wangin kan pu in min tirani jun thalai hol vel ani a khuwa alum khop mai nilai ni zinga baikin kan kala zinga aizola tanga kan han chuak tur chu khuwa adur khup maya ruwa sur treu tur ang mai hian khopui te po ari dur reng mai raincoat tenen ruwa do chu kan in ring khop ma se kong tluanin ruwa asur talo hlawa awa nei tha khopani tluang takin scholarship kan thlenga chhun lama training te kan pe a soitura tamin thil ti fel ngai alo tam ve bok nen kan zo man talowa riak turin kanin ruwa man ta a office thil poimo akal kan ni awangin irrigation guest house lama ri man choi lova riak turin kan kal ta ani zanria chu hotela kan eya zanria ei khama ka thian te mel hriat te ina kan lenga zandar kuwa vela kan ho a kan ria na hian single khum pahni chawa oma in hnuai lama kha chuan room dang chu a om thovin ka hria mania zuria shandai kha kan peilo hloma achung lama kan pathum chuan riak turin kan chowa ka thian te chuan beer te an han in le te a ke chuan hetiang lam hi ka in ngai lo wangin ka in velo zandar som pahni vel thleng kan ti a ke aya no pang ve an ni si a ruma chuan muturin ka ti a common ruma chuan sofa pahni a oma khuwa alum bok nen sofa a chuan engma sin lem lovin kamu ve ta ani common room chakle thanglama hian balcony ha om ve a kongka pui lian taka om ve bokani chung kongka pui dar thalang te chu ake deu veka phui tha po a om meu lo ka chaw deu bok nen ka han mu chu kamu hil zui ngal maya engemo hian kamu hil chu min ti hara ka han ngai thlak chuan ruwa sur tur thi tho hum ang mai hian ari hum mai thanglam balcony kongka chu ka han honga are zui maya ka han hoi vela arsi alang tuar mai boxi a ruwa sur tur mel om reng alang lo thilri ka hresual dewani ka ring kamuzui le mai bok thom bokin min ti har le a guest house kotlama hian go down lian deuh mai ha oma chumi lama chuan mi in bet hom ribulbul ka hria sana ka han ena dar ni alori to a chutiang zanre to a enge anti o tiril ruchungin chaklam balcony kapana kongka ka han hon chuan thom ka hrezui mi lo thung ka han hoi kwal vela athim la ya tambok nen engma phei chu ka musan lo kalut le maya ngai thalo deuh chung chuan kamu le a reivak lo nuwa chuan thli haron tho a dar thalang ke karatang chuan parda hi aron chem leng duai thin bok
godown lama chuan in bet hom a om deuh renga mut thila har khop mai ka han thoa balcony a ka han chu ala in a re dai zel box si a mak ve takani akha tokin sana ka en deuh seka zanarei du khop mai jingdar level theng chu ka menga kamut chuak tong khong deuh nge ni kalo mu hil sekani ka han har le chuan khuwa an lo war der to a ka thian te pahni chu an lamutui khop maya ka thowa mai te ka phi zo chuan balcony chu a pahni ni in ka honga ka wadak chuak vela engma thilfel failo mu tura om po ka shelo kan room atang chuan ka chuk thla a go down ko ta te chuan ka teya a mun ma vel te chu ka en kual pa boka ka let le chuan ka thian te po an lo tho ve to bok an in pe nu chuan guest house en kol tu te ina thingpui in turin kan chuk ta ani thingpui in pa chuan zan lama ka thil hriat te chu ka hrila an ni chuan a ma deuh loka riak te po zan laya an ina anin son thlak thu an soya engi mo deuh chu a om ve ani an ring ka thian te po chuan makan ti hle a engma an hriat ve lo thu te an soya har satna lian thamero chu kan tok lem lo he ka thom hriat te hi ram huai na tho emo sang emo chu ka ti hau lo ma se khatiang zan reya go down bula khan tlaiwar thaka in kom pe an om khamak ka ti a ruwa sur tur ang mai thli thori hum thok le khatare le dai mai te kha amak ka ti ve khop mai he channel hi lo subscribe la khonga in min lo share sakla thon thungai nom tak tak kan ron da zel do na ni